ole pol tlak thla nili nilai ni kan lo thleng le ta a khovel thu thar bengwar thlak tak tak te kan han lor le dona mai thlak tak tak main han like le tiang o ole Syria indo na mang hian video bul kan ran ve thunga nga kan puang tanwal mai ren khat chuan kan renwal to inarin om Syria hian tual chung indo na hi kum enge mazat kalta khan lo om to a sanghile som pakhat bor vel khan chuan tual chung indo na mun civil war rap thlak tak chuana mun ania a civil war khan mi nuai tel tak mewan borala mi makta duai tel rampo na an tlan che nge ani katiang khan helpol rang ten in beina han kalpuya Russia US Iran le Turkey te chuan Bashar al-Assad sarkar chuan thlopa abikin Russia puina mangin Assad sarkar chuan ne na chang chavin Syria ram zau zo kan thunun na sarkar pa ngayan din chawa indona chu ti top chawania tun naya Israel le Hamas in beina inka hai manga ti top leilo kani nuwa helpol hi an ron chele ta phut maya Aleppo te khawpui dang then khat te po an ron thunun le ta mia maya an ron chak pur hle mai chu indona chu tuna hian kal chho le ta ni Syria hel sipai te chuan hama lam han pan le ta Chher Chher Maya Assad le atan rol puiram te chuan tuna hian an nor ve mek Russia chuan tuna hian in do thlona mangin heng hel te hi an bei mek boka US hian Assad sarkar hi thlop ma se ral thuam mangin tuna hian an pui lem lova in biak remna kal pui tumin ma an la thunga Syria hel sarkar sipai te laka hel te chuan nimin le vo in thleng khan be pui thlak na an la kal puya nimin lam khan Syria khawpui lian hama lam man la pan Chher Chher Mai karma sa khan Aleppo an lak ngala wangin president Bashar al-Assad chu athin ur hle ani Syrian Observatory for Human Rights war monitor chuan hel ho hian khawpui chim lam mel tlem te alha maar sahur telin ko rang an la to a Syrian state media te chuan he hmuna hian reinforcement an kalpuya sipai an chabel sipai le man ruwa an chabel chu an ti thleng to bok hama bei ani chuan Assad chunga nor na tuna hian lian takin apung chhodon ni na hriata Russia le Iran tanrol pui Assad tanrol pui te chuan hel te hi daudalin in do thlona mangin be pui an ron thlak puya kum sang hila som pakhata tol chung in do na a chhuwa nuwa he khawpui hi sarkar kuta om reng towa tuna hian hellam hian na takin an nor chhota ni Iran foreign minister Abbas Araghchi chuan Arabic tonga interview anaya Damascus ina nge na ni chuan Tehran chuan Syria rama sipai tirangai tua don tia soya Russia President Vladimir Putin chuan Syria rama firfiak beina ti top turin malaturin ram rang te anor vebok Iraq Prime Minister Sia al-Sudani chuan Baghdad chu Syria rama entu mai ani don lo anchet lai entu mai ani don lo hel ho marhuai na ti top turin ma ala dona Israel in Syria mun ma an be fowa wang hian hellam pang hi an ron chak pha ni ti in Iraq Prime Minister chuan Israel pu hlo thung Assad har satna ti zual tu US ina athlop Kurdish kai hruai tang rol pola tanga fighter te chuan mar chaklama sarkar sipai te an beya he hian supply kong poimo tak in beina kong thar ra hong mek bok karma sa khan hel hovin Aleppo indo ma Syria khawpui lian ber ni thin chu lak tum khan an beya an la tareng boka hel sipai te hian ma an son zelo wangin Haaretz Daily News chuan nimin lam khan hel hovin Assad sipai mun te an lak lai hian chemical ral thuam hlo om te hel ho kota alu Israel chuan a hlo thu a soi report a chuan ngai tu om ber chu hel emo Iran thlop militia emo te kuta Iran ramaral thuam Israel ta na hlo om tak ang chi te missile emo chemical ral thuam emo athlen thei hi ani chutiang ral thuam chu hel ho emo Iran sipai pol emo kuta atla ni chuan alu ta ni chuan Israel chuan Syria le Middle East pumpui ngong thei thil a thleng thei dona an nga yani report chuan tun hai khan Israel chuan Assad hne na thucha an thlena Russia kal tlangin athu nei na vong nung tur le Iran chu aram chunga na tho phal saklo turin alo ngen to Syria boina hi aching chi vet hlem maya kan hre to ang khan Syria a sarkar lai Assad a sarkar hi Iran te
Russia te US te Iran te chung ho chuan an puya an thlopa amai ro chu asata sarkar puitu zingami Iran chu Israel ne na in huthiam lo reng an nia Iran in a thlop helpol rang te Syria ram chunga hian a bikin Hezbollah ang te lian tham takin an oma chung ho chuan Lebanon a Hezbollah ho tan ral thuam an da tha Iran atanga ral thuam an lak lu an supply ma hian helai mun hian an stock thina Israel chuan chulai mun chu na takin an bei fo thina ni kha US le Iran po hian Syria hian asata sarkar hian thlopa amai ro chu US le Iran in ngei lo dan chu kan threvek ome chutiang te nuai chu Syria thil thleng hi nia nimin lam khan IDF thupuang tu rear admiral Daniel Hagari chuan Israel chuan Syria ram thil thleng mek chu uluk takin an enfia ti asoya kan ta na hlo om lo nan film khur takin kan ngai chang ring ani hati Syria ram boina chuak mek zinga hian kumsang ni som ni atang khan asatan ram chung mun tam zok hel ho laka tanga alak let chu ti top ni in hei hi Russian air power te puina le Iran le network a regional Shiite militia group si paitan puina awanga asatan an ram zau tak alak let theina chan hi ani mase tuna chuan Russia chuan Ukraine in dona rilru ape kangaya lathum kal ta chung khan Israel in be pui thlak na Syria ram chunga hian lian takin an local pui ve bok nen Lebanon Hezbollah ruai tu te ati chena sa hle bokani heta soitur pakhat chu Syria rama Iran thlop Hezbollah tele tuna Syria sarkar beimek tu helpol te hi tangdunan nilawa helai Hezbollah le tuna Syria beitu helpol te hi indo ve reng an ni bokani tu wangin helai Syria Hezbollah te hi Israel in a be reng boka wangin hel ho hi an huang tau pha an chak pha ani ti in Iraq lam chuan Israel an pu pha ani kha nimin thole ni khan Iran thlop Iraq militia fighter zatam tak chu Syria sarkar sipai thlop turin Syria hian an lut to a Iraq le Syria thu nei tu te chuan hemi chungchang hi puangin mase tuna chuan Hezbollah te hian sipai tir an tum lo ti an soi thung helpol thu chuan chuan Iran thlop militia fighter te chu hama pona in beina tuna hian an chetla mekani tun naya Russia le Syria sarkar in do thlona te chuan hel ho laka be pui thlak na lian takin an kalpuya han chuan ha thok tu te chuan Aleppo le Idlipa damdoi in ranga mitam takan da lut bok Syria rama hian in do na kalpuya ni zel chuan Gaza le Lebanon na in do na chu ati zual theidon ni in mithiam te chuan an ngaya ni nga mazat kal ta chunga asata sipai hnung tola wang hian marlam tuna hian Syrian state media te chuan an sipai te le an ran rol pui sipai te chuan kho ranga SDF beina helam beina chuan dolet ti soin hei hi Euphrates lui chaklam kama Syria sarkar omna mun te po atela helai mun tamzok khi helpol kuta alut to ani Syria sipai officer pakhat chuan SDF nor na hi helho malak nuwa sarkar sipai an chaklo tumber an ni meka US sipai te hian he biala gas fee la sipai tlem te an naya chunglai mun then khat chu helho hian an ron beitel boka US lam chuan an air defense mangin helbei na hi an kap chhia ti an soi indona hmuna mi pui tamna Syria marlama indona hmuna hian mi pui an tam hle a US Russia Iran le Turkey te chu indona thara hian an in rol veka hewang hian Syria hi khovel pum huap buaina political buaina atling phak ti achiang hle ani unkar to phian Doha a Turkey le Russia nen foreign minister meeting Iran chuan an nei tur thu an soya tuna buaina chinfel dan tur chungchang an soidon ani SDF Syria marlama himlam thlop ground force lian beran nia olani zanlam news chuan khovela deng chuak ngala South Korea martial law puan chungchang kha hania tukin lama subscriber tam takten kan ti chhuar ringin min lo ngai changa amai ro chu kim changde uzo ga ti chhuwa kan du awangin kan han ngak le hretani South Korea na martial law an puan le an huwa an hli le tak chungchang le akai noite kan ngai thlale don ani kan hriat ang khan South Korea hian an president Yoon Suk Yeol an ram dictatorship kal to te ne na in mil takin South Korean mi puite ta na thungai thlak nuam lo tak thura phlak tak mai apuang ani kha martial law apuan chuan an ram mi puite a bara khai hle a
mase a hnu dar ka ruk vel zeta martial law hi ti le ngalani South Korea President Yoon Suk Yeol chuan North Korea thlop tu sipai te chu khowela democracy ram nung berjinga mi South Korea ro rel na pai thlak tum ni in a soya sipai te chuan parliament an huala lawmaker te chuan thinrim na hanlan tir boka an president in martial law apuan ti top tum le nu kir tum hian lawmaker te chuan vote an thlaka president hian tukin jing khowar ma deuh khan martial law apuan chu a nu kir le ta ni he thil thleng hian hruai tular lo tak hi khovelin an ngei chan pha thupa ni ber mai eptupol tamna parliament kaltengina agenda kalpui tumina beina sa a chuti lain eruk na chungchanga anu puinen anin nam hnoi bok nen Yoon Suk Yeol hian North Korea chu destabilizing force anga asoi chua lai khan direct evidence anei lo thung Yoon hian hun rei tak chung chu marlam laka line khau tak siam chu piangeangin sol laka nuclear hlo om man atum na konga dal tu om chhun ni in lo soi fo to ani Yoon Suk Yeol an martial law apuan hnu loka sipai ho tu chuan inbiak na nei turin ki commander ko lut ngala South Korea sipai te chuan barricade an siama chuta chuan parliament na an lut bokani parliament thunun tu main opposition hruai tu chuan lawmaker te chu building a kir le turin atia atopa chuan martial law puan chu hlip turin vote an thlak ta ni Yoon hian cabinet meeting nayani hnuwa tukin jingdarli le achan vebor vel khan martial law hi a hlip le ta a eptupol te chuan ram do dal na thil ti ani hel na ruah man tum na ani ti in an puwa mase chu chu enge omzia soifia lova fin fiana chiang taka pelo bok kumsang khazako somriat chhoto plam khan South Korea hian ram chung buaina chumi thil thlenga wangle politics lama do dal tu te thunun tumin North Korea hi an lo pu fo to a North Korea chu in rola an lo pu fo to ram pahnia dan siam tu te chuan do dal na an lan tir fova eptulam chuan yona thil ti hi democracy kal ni in an soya kumsang hele somni pani president thanna yona laka vote lem te atlom eptu hruai tu li jai myang chuan yona thu chua hi dan bo chiat na le dan kal diktakani ati mase he thua puan hi yona conservative party hruai tu handong hon poina do dal boka thutluk na siam chu thil dikani lo ti in mipuite athlop hu soive bok president in dan pui kal zonga malak na kal pui hi mipuite chuan an dang do na sipailam hi engti kong po in mipui lam an ni turani ido dal tlang ang uti in sol chevela Jeonju province eptu party governor Kim Dong Yan chuan eksa aziak bok South Korea mipui zat ve vel chu an mang ang ngala social media yona thu puan chungchang makanti thule il omang lo lutukani thu social media thu vor daratam chercher hlebok tuna an president Yoon Suk Yeol hi political lama adin huna thalo hle ni in alanga approval rating hi atlan yama sanghela somni pahnia thu neina achana tanga eptupolin an thunun to parliament in policy a siam chungchang a hlotling tlem hlebok conservative te chuan eptupol te hmalak na hi eptu hruai tu chungchang chui chian na atan political phubalak na ani thu an soya kumsang hela somni pasaria president thanna nei turatan tuna athil ti hi a in buat seina ni in mitam tak chuan an ngai tun thakal ta mai po khan anu puinen tum cheprel na konga scandal diklo taka anin nam hnoi ni in na langa hei hian mi puiterin a hlo na chu atin hiam hlebok South Korea rama hian martial law hi sensitive takania South Korea kumsang khazako somriat chhotop lam chau khan democracy ramania civil mi te chungchanga sipai in rol na hi thil tam taka ala om sang khazako somnga tanga somnga pathum Korea indo hnu khan heram hidin tharle ania kami hnu khan mi puiten sarkar dulo na kongzo tam tak nei ve to bok ma se sarkar lam hian chutianga sarkar do dal na mi pui lamina an kalpui chu ngai theilovin sipai indo na lir thayang chi te tengte armor vehicle mangten mi puipung khom chu ipailam hian an lo ep fo to ani dictator Park Chung Hee kha changkha zakwa somsari pakwa a spy chief in atha ma kum somni don lai khan South Korea opa me ni som paruk changkha zakwa somruk pakhat jing khan sipai sang tam tak a hruai luta hei hi an ram sarkar pai thlak na hlotling masa berani
alal chung khan nor huai hot le zela in suam na te in rok na te tiang chu mi puila minan kalpui fo wangin martial law kha puang fo wani pak chung hi thi nu thlan ni po aliam ma in Major General Chun Do Huan chuan teng le sipai te kai ruain December sang ha zakwa somsari pakwa khan sola hian sarkar pai thlak na hlotling takina kalpuya hei hi sarkar pai thlak hlotling tak voi ni na ani akum lia chuan khothlang lam khopui Guanjuwa democracy du tu hel te chu sipai ten na takin an beya mi zani chuang zetan thi ani sang ha zakwa somriat pasari ni puilai khan kongpuya nor hoi hot na sa takat thlenga chu chuan chu na sarkar chu direct presidential election nei turin an nor hlotling ani kumsang kha zakwa somsari pakwa chu na sarkar pai thlak ania khan army rotayu chuan kumsang kha zakwa somriat pasari nulama inthanpui nei lia ne na achanga tuna hian South Korea hi democracy ram hlotling tak anga ngai ni ma se an hun kal to an sarkar chu sipai sarkar martial law puan boina sang ina alo paltlang to an ni ve thawani lawmakers ten vote an thlak nuwa Yoon Suk Yeol an martial law puan chu ti topin mipuite ma ti topani thua puang le ani kha a cabinet chuan thupek hi hlip turin motion an pombel bok ni in Yan Hap News site chuan atar langani Yoon Suk Yeol chuan tukin jingdarli le achan ve vel khan television a thu an ram mipui ma asoya lakhat kalta chau khan National Assembly atengin emergency hlip turangen na oma martial law kalpui tura sipai ro rel na hnuai martial law kalpui ani tur thu apuan hnu dar ka ruk hnuwa li ani thu apuang le ta ani South Korea dan pui hnuaya chuan sipai dan martial law hlip tur hian parliament a vote mang chawa ti top thayani tengwangin nge yon hian hetiang hiati yun chuan ram liberal democracy chu anti-state element le North Korea ina ti boi laka hum him turin a che ni in a soya ma se chipchiar takin a soi lo thung ei sei lo ani lain Yoon Suk Yeol le eptu Democratic Party in kara budget boina na sa takara het hu hi puana ni bok eptulam chuan an president in nakumata na budget trillion zaruk somsari pasari arwa manatangin Yon tluk le ding on li point pakhat a dollar zong chuan dollar tluk le ding on ni point pariat velin an titlema hei wanghin president chuan nation core function ata na poimo budget poimo zong ti tlema ni thu asoyani achiang ber chu yon hi hruai tular lo tak hlotling lo tak ania athil tuma pianga mi pui thlop na hi a muthalo hle ni in an soi martial law apuan hi chung mi pui thlop na mu that lo le na kum mai South Korea in thlan pui lo om tura akong sial na atan amang ni in media tam tak chuan an tar lang hiala political le policy lama po niya South Korea hi Asia rama khothlang ram tanrol pui pol poimo takania tanrol pui ram poimo takania hi wanghin US le khothlang ram democracy ram lian te chuan South Korea thil thleng hi an ngai chang hle Washington chuan president Yoon an martial law order chungchanga hlina apuang le chulom omanti thuan soya hemi ma hian Britain le Germany te chuan thil thleng hingun takin an thlir reng thuan lo soi ve bok he buaina hi alakal chho zel don ni in na langa mi puite nar hoi hot le chumi ya North Korea in rol nia angaya wangin South Korea president hian martial law apuang ani bera South Korea lampo hian chanchin kan ngai chang zel don nia hetila hian Russia Ukraine in dona alakal zel mai nizan lampo khan Russian drone te chuan Ukraine khothlang lam terponil le rivne region a be pui thlakin energy infrastructure an bom chhia Ukraine Air Force soidan chuan he be pui thlak na hian Ternopil chu eng nei lovin anom pha city mayor chuan hemi chungchang hi puangin Russian strike kalpui hnu hian Russian be pui thlak hnu hian khopui sang a eng ti to pani thu a soi Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan Kochak lam in beina sipai andalu bel tia soya kem sangkhat frontline na thuya sipai an tirlu bel ni in a soya Zelensky chuan khothlang ram an tanrol puite puina azirin ma an son le son lo chuin ngatti soin tuna hian ral thuam tharan momo thu a soya Russia beina dawlet turin air defense thazok an momo thu a soibok
heti lai hian Russia chuan Ukraine kho chak lamin dona kho pahnih an lak bel thu an puanga Donetsk area Kurakhu ve Khawpui le a thenom Zaporizhia bela Novodarivka Khawpui te an lak thu an soi Russian Air Defense Unit te chuan Ukraine drone hmanga beipui thlakna Novorossiysk beipui thlakna chu an dolet ti an soi Russian Navy frigates long chuan Mediterranean tuipui chhak lama drill an kalpuya heta hian zircon hypersonic anti-missile chuak thar generation thar an enchin ni in Russia Defense Ministry thu chua chuan a soya Russia tuin hnoilong pakhat point caliber cruise missile nuclear pai thei nuclear warhead phur thei ral thuam an kap chuak boka Onyx anti-ship missile pon enchin bok Ukraine chuan ram chhunga siam missile tharte sanei ve boka missile siam chua po antipung chhozel ni in Zelensky chuan a soi ve bok ol hemite panhi indo po hi top zai reng an rel lova in beina hi engtika ngia top don ti po rin lok thiam har sa khopin tuna hian in beina hi azwal chhozel kurs biala hian Russia sipai singa borvel in bei puan thlak meka Ukraine sipai te helai biala po hian an hnung tol zel ni in media rang ten an tar lang bokani